Star deuh kan han nei a, an bulah kan thian ten hei ka thianpa hian a star lutuk che an han ti a, keini kan lo fiamthu zui a, anni in fiamthu a an lo la a, kan nui ho a, kan infiam zui a, thian inkawm ngeih deuhah kan chhuak a. Fiamthu phenah hian thudik hi a awm thin asin mawle. I la hmangaih em? Hmangaihna hi chu ti mai reh thei ni lo. Inthen avang te, inhauh avang te leh inbiak tlem avang te reh thei hmangaihna chu hmangaihna lem a ni ngei ang. A, theihnghilh tum la, midang an tam alawm. Natna min petu ni mahse, ka damna chu mah chauh kha a ni, midang ni loin. Keimah ka inhmangaih aia let tam takin ka hmangaih che a, ka theih tawk bakin ka duat thin che. Khawvel hi a pumin nei dawn pawh ni ila, i tel ve dawn chuan si loh chuan ka duh ngai lo. Mahse ka mittui chu hmuh kanin i hlimna tur nih a hriat lam chu i pan a. Amah avanga i mittui a tlak hunah hei hi i hre chhuak ang, kei ai hmangaihtu che an awm lo tih hi.